Zokhawthar kawng Sa-Pian-Maksak bula truck le bike insua bike chuang mi pahnih an thi. Tukin daruk le chan vevel khan Zokhawthar lampanatlan highway truck National Highway number 6 kawng lai na thok mek tu Sri Balaji Construction Company motor le Zokhawthar atanga champhai panatlan bike an insua. Bike chuang mi pahnih te chu an hliam tur lovin a hmuna hian an boral ngal ani. He chet sulna thleng lai hi mita hmutu anom lova. Chet sulna thlen hnuah Sa-Pian-Maksak aral tlan omten hmuin truck khaltu hi alo tlan bo to ani. Nuna chan ta te hi atira tu tenge an ni hriat lok thei an nelova. Chet sulna a thlen atanga dar kar le hnu vela lalbiak muana kumsom ni pathum le lalompuya sajep khua an ni ti finfia ani. Chet sulna hi kongkual lai thleng ni in truck noya hian bike hi ava in bar lutin truck hian kongpuya metar level athui a shuta bike hi a chhenhe hle ani. He chet sulna thlenga hian Sa-Pian quarters oime champhai hroi tu te le champhai police te chu a hmuna kalin highway truck khaltu hi Sri Balaji Construction Company ho tu tenen in bia in zon ngal ani a. Voin John Nilam Khan champhai police station a ain report ani. Truck nei tu Sri Balaji Construction Company te chuan he chet sulna anuna chan ta te hi cheng sing ruk ve ve a an ral ba ka bike nei tu lalom puya chung te hi cheng sing khat sanga an pe boka atulanga boy pui tu mall koi branch oime te cheng sing khat sanga an pe boka ni. Nuna chan ta mi pahnih te ruang hi champhai district hospital a postmortem an ni hnuwa an khua sajep pan pui ni in Voin Khan William ngal an ni.